Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Pawmlai Tingtang ti hla kha guitar Perhdan kan zir hawang hela hi A in kan langa asanga di aniama I chuan E7 kan hmang telanga A7 hi kan hmang tel bokanga tin kan strumang down down up ti khana down down up down ala pum pui strum chu khani mai a ala nen karon play mil lenga uluk deu ni lo ngai thale don nia Ko har min